Jinghai chu ruahmanna fel tak nen zu a hrai ruiin a bialpa Patea room lamah an mut tir a. Kum riat chhung ngawt inzawmna a lo neihpui tawh a bialpa Kyoyoja Patea, Xiao Qingyun tia an hriat Xiao sumdawnna enkawlin a room-a a rawn luh a khum a, Jinghai mu a hmuh chuan mak a ti hle a, engvanga amah chu awm nge a ni tih hre loin Jinghai rui lah chuan kuahin Yu Jiao emaw tiin chhan turin a ngen a. Qingyun chuan thinrim lek lek hian chhan theitu awm chhun chu amah chauh a ni tih hrilhin chumi zan chuan Jinghai thianghlimna chu chhiahin a awm ta bawk. Zinga Jinghai harin Kingyan kawh a a lo mu reng tih a hriat chuan mak a ti em em a, rang lutuk leh thawm dim tak chuan a insaseng zui nghal. A chhuah chiah chuan Kingyan pawh chu rawn mengin a tho chhuak ve nghal a, Mattress-a thisen kai a hmuh chuan mak a ti hle. Kar liam ta mai a, Kyoya Jiao-a'n hmeichhe dang a mutpui lai a phawk ṭum rawn langin thinrim takin kut a thlak a, Engvanga Jinghai chu phatsan nge ni tih zawtin Ye Zhao lah chuan a bialnu a nih loh thu sawiin eng atan mah a lo tih loh hmel hle a. King Yan erawhin kum riat liam ta a ngenna siamtu zawk kha tunge tih hre reng turin a hrilh a, an incho dun viau mai. Tun hun rawn lang lehin Jinghai a bialpa Yu Zhao villa lama a let leh chuan Yu Zhao chuan a lo nghak reng tawh a, zan lamah khawiah nge kal bo tih zawtin a thinrim viau bawk. Jinghai chuan a thiannu chhuan lamin a inphamar thei hram a, Yu Zhao erawhin thinrim taka hrawk hrawkin villa a phalna la hmasa loa a chhuahsan leh a nih chuan a pa inenkawlna senso zawng zawng pawh a ti tawp vek tur thu sawiin a vo leh hram a. Jinghai tan chuan a mang an thlak viau a, Yu Jiao thu chu a kawi a ngil a, a zawm a ngai a ni tawp mai a ni. Chumi ni chuan meeting pawimawh an neih thu sawiin a hruai ve leh a, chutah chuan Yu Jiao chuan a patea nih thu hrilhin King Yun chu a hmelhriat tir a, a patea a nih chhan pawh a nu in a nunna a chhanhim sak vanga a unaunu anga a en tak thu te a hrilh a. Jinghai chuan mak a tiin a che khawr vek a, Yu Zhao chuan a lo melh hrek hrek bawk. King Yan lah chuan zan lama an inhmuh tawh thu lo sawiin midang hriatthiam si loh chuan Jinghai chu a tawngkam hmangin a dek leh zauh thin a, Jinghai pawhin Yu Zhao hriatah a sawi mai ang tih hlauhin pawn lamah a inthiar fihlim ta vat. Yezhao lah chuan hrethiam hram tur a ngensakin chhungkaw rethei ve taka mi a nih thu chu a lo sawi ve bawk a. King Yan erawhin a rethei leh hausak chu a pawimawh ber loh thu lo sawiin mihring rilru phakar te zawk an buaithlak thu a Yezhao chu khak fekin a chhuahsan zui ve ta nghal. King Yan chuan Jinghai chu room pakhatah va hmuhin a inrin hma chuan a va fawp leh nawk nawk a. Jinghai chuan a lo nam sawn thuai a, an inkara thil thleng teh nuai chuan a ti chauhin a rilru a buai hle a. King Yan lahin kal tir mai chu a tum tawh der si lo. Zan lamah chuan engvanga Ye Zhao chu a bula awm lo nge ni tih te zawt fiah kelin Jinghai chuan a thiante nen an nih vang leh a tan a nawm dawn loh vang a nih thu chu hrilhin King Yan chuan a awih vak lo a, a tan a nawm dawn loh vang nge a kal duh loh vang tih a zawt leh kherin pakhat pawh a venhim theih loh laiin eng nge Ye Zhao chuan a la neih tiin a zawt leh kher a. Jinghai chuan hmeichhe dang dang mutpui kual thei chu eng nge nih a lo zawt ve bawk. King Yan chuan lungawi lo zet hian hmeichhe dang a mutpui loh thu chu a lo sawi ve bawk a. Chutia an titi lai chuan room pawn lam atang chuan Ye Zhao chuan Jinghai chu a rawn ko ta mai. Jinghai chu a hlauthawng em em a, King Yan bawk chuan fawp lehin chumi hnu chuan zan khat dang a bula hun hmang leh turin a sawm a, chuti chuan a kaltir theih tawh tur thu chu a hrilh. Jinghai chu a hlauthawng hle a, pawn lama awm Ye Zhao chuan an thawm a hre mai ang tih chu hlau hle in King Yan sawmna chu a pawm lo thei ta lo. Zan dar khata inhmu turin an inrem ta bawk. Jinghai kal hnu chuan King Yan chuan en zui vang vang pah a ngaihdam dilin hetianga a tih vat loh chuan duhthlan tur dang a neih loh thu chu a sawi a. Jinghai laka a awm dan chu hrehawm a ti ve tak zet tih chu a lang bawk. Zanah chuan King Yan chuan Ye Zhao room awmna laia awm chu a thlang ta a, Ye Zhao chu room dang tam tak awm laia chulai kher a thlang chu a lawm lo hle a, mahse kar khat chauh awm dawn avangin tiin a hnial buai zui duh ta bik lo. Zanah chuan Jinghai hnenah chuan King Yan hnaih lo tur leh fimkhur hle tura hrilhin a kalsawn a. Jinghai chu rilru nat hmel taka dingin kum riat chhung zet an inkawp hnu pawha Ye Zhaoan khawi a tum ngai miah lo chu a rilru a hrehawm ve hle tih chu a hriat bawk. Zanah chuan King Yan room lamah chuan a va kal ta nge nge a, kawngka vawnna a chelh tawh chu a rilru chu lam let mai tumin a thlah leh a, mahse rawn inhawng thutin chhung lam thim chinah chuan a pawt lut zui dawr a. Bengchheng lo tura hrilhin tukverh pawn lama Yajao phone hmang chu an ngaithla zui ta bawk. A biak chu a ngaihzawng dang ngei a ni tih chu a hriat a, Jinghai chu a rilru a na zual hle. Ama chungchang sawia zakzum leh thuawi thei tak kum riat chhung ngawt an lo bum tawh thu te, hman tangkai an la mamawh vang chauh a kawp ala nih thu te sawiin a taksa leh a thlarau thleng chuan A bialnu hnenah chuan a ta ni thu chu a sawi mawlh mawlh bawk a, Jinghai chu a keh chhe vek niin a hriat a, kum riat chhung zet dawh thei tak leh a theihna zawng zawnga a lo tanpui ve thin a bialpa in hnung lam atanga a lo phalsan reng tih a hriat chhuah chuan a dam lo a ni. Kingyan chuan hruaisawnin khum lam chu a panpui a, chumi zan chuan am takin hun chu a hmanpui leh ta bawk. A tu zingah chuan Jinghai bawk chu Kingyan chuan vo lehin inremna a ziah tir a, company tana jewellery designer ni turin a ni a ti lo a nih chuan an thlalak thei darah a vo zui leh nghal bawk. Jinghai pawhin ngawi renga sign in a kal zui hmak a, Kingyan rilruah erawh mi zawng zawng hriata Jinghai theihna pho chhuah chu a lo tum hle thung. Kum riat kal ta a, Ye Zhaoan Jinghai nen an mut dun thu leh mawhphurhna a lak theih nana a kawng dal lo hram tura a ngen chum te, a nu laka a thatna a hman tangkai dan te a ngaihtuah kir pah bawk. Ye Zhao pawhin Kinghai hma taka a hmuh chu rinhlelhna nen thu chu a lo zawt fiah leh pek a, Jinghai chuan bah deuh tak chuan a insawi fihlim leh thei hram a. Ye Zhao pawhin Jinghai chu a chan thei lo tih hriain Qingyan thil neih zawng zawng chu laksak a tum ruh hle bawk. A tawk lamah chuan Qingyan chu Jinghai leh Ye Zhao te chuan thlahin Jinghai awmna tur Ye Zhao a villa leisak bul lawkah a lo ni a, Ye Zhao chuan tihpalh thil thua thil thlen rual dan chu mak a ti hle nangin Kingyan erawhin thil thleng palh a nih loh thu chu a lo sawi ve thung a, an company chungchang lam zawtin tun hnaia jewellery designing lamah hma an sawn hle tih hriain tunge an designer chu tiin a zawt a, Ye Zhao chuan a thup ve tlat thung. Jingyi anga ngaihtir tum ve hle mah se Kingyan chuan a rin loh thu leh chutiang ti thei tur khawpa thiamna nei a nih loh thu chu a lo sawi ve hmak a, Ye Zhao chu a hlauthawng hle. Jinghai Villa lama an let hnu chuan Ye Zhao chuan a la ngaihtuah reng a, Jingyi a biak ngei a ngai tiin hmanhmawh takin chhuahsan tum nghal mah se Jinghai chuan lo ti dingin a tuk lam atanga hna a thawh ve tawh dawn thu chu a hrilh a, Ye Zhao chuan lo rem ti lo nasa hle in in lama awm a hnathawh tur a pek chu ti ringawt tura hrilhin Jinghai erawhin Kum riat chhung ngawt in lamah awmin a tan a inpumpek tawh a, tunah chuan a thil tum chu tih tlang ve a duh tawh hle tih chu a sawi a, Yojao erawh a thinrim tulh tulh a. A pa dam khawchhuah nan leh a zirna atana a sum senso zawng zawng te sawiin a ni ang mirethei chanpuitu a nih thu chu a sawi a, a sal anga awm chu a tih tur ve reng a nih thu chu duhthawh takin a sawi khum bawrh bawrh a. Jinghai chu a rilru chu a na ve hle a, zan lama Yu Zhao phone biakna a hriat ruk te ngaihtuah letin inchhen a duh thu chu a sawi ve ta pawp a. Mahse Yu Zhao chuan beng thlu nawkin vawi khat mah inchhen chu sawi tawh lo turin a hrilh a, a tana a tihsak zo zai te avang chuan a ui ang chauh a nih thu sawiin a pa bawk chu vo nan hmang lehin Jinghai rilru na taka mittui luang zawih zawih chu a chhuahsan nghal. Pawn lama a chhuah hnu chuan Yu Zhao chuan. Jingai hming designer anga a lan theihna zawng zawng thup turin a hrilh a, a pate Kingyana chuan a man chhuak mai ang tih chu a hlauthawng hle a, a piah lawkah a phone hmang chu a lo ngaithla tih pawh a hre lo. Zanah chuan Kingyan chuan Jinghai chu tlawhin a lo welcome tha viau lo a, Kingyan chuan dawhkana cookies a hmuh chuan kum 12 liam ta a, a company-a Jinghai-in ama siam ngei a nih thu sawi a, a rawn sem kual tum te a ngaihtuah let a. Alex tia a hriat, Shah company a thawkin a sponsor vanga hlawhtling taka designer a zir chhuah tawh dawn thu te, Shah company a thawh ve ngei a duh thu a sawi lai te chu a ngaihtuah kir a. Alex tia a hriat chu Shah Qingyan ngei chu a ni tih a hre hauh si lo. Tum khat a tlu tur a lo danna lamah a bronches chu King Yan chuan hmuhin a hmel tak a hmuh hma chuan lu haiin a tlu a. Damdawi ina rilru hrehawm taka Jinghai a awm lai chuan mi pakhat rawn kalin a bronches chu amah tanpuitu ta ang chiah kha tih a hmu a. Ji Jinghai a ni em tih rawn zawtin Jinghai chu a lo bu nghat a. Mahse chu pa chu Xiao Qingyan ni loin Yu Zhao zawk a lo ni. Qingyan chuan Jinghai hnenah chuan Yu Zhao thil tih dan a lo hriat ruk te chu hrilhin Jinghai chu Qingyan bula a awm vang hrim hrim pawh chuan a zam ru hle tawh a, hlauhthawnna nen mumal tak pawn a tawng thei lo. Qingyan bawk chuan a tanpui tur thu sawi pah chuan fawp tur ang takin a hmui bulah chuan a kun hniam a. Chutih lai tak chuan kawngka hawng thawm hriain rang lutukin a fawp ta chawt. Jinghai chu a hlauthawngin nem sawn a tum viau nangin a thei meuh lo. Yeo Zhao chuan choka lama Jinghai awmna chu rawn panin mahse a rawn thlen meuh chuan Jinghai chu amah chauhin a lo ding tawh a. Yeo Zhao chuan then chu a duh tak tak em ni tia zawtin a dawh theihna in tawp chin a neih thu chu sawiin a vo leh kher a. Jinghai erawh a ke bula thu Ye Zhao hmuh theih loh chin atang chuan King Yan chuan chim awm taka lo zut kual velin Jinghai chu a tawng bah lek lek thin a, Ye Zhao hnenah chuan inngaihtuah fimna hun pe phawt turin a ngen ta ngawt. Ye Zhao pawh chuan a duh anga tihsakin a kalsawn dawn chuan thawm danga hriat vangin a hawi let nghal hra a. Eng thil nge tiin a zawt nghal zat. Jinghai chuan zam tak hian King Yan-a'n a phone a rawn pe chu Ye Zhao hmuh lo a lahin Ye Zhao chu hmuh tir vatin a lek chhuak va va a. A patea'n a lo zawn thu hrilhin thu huar rei lo te a awm hnuah a kal leh mai thu leh phone chu a theihnghilh thu chu a hrilh a. Ye Zhao chuan rinhlelh hmel hle mah se Jinghai chuan I patea lawm tiin a tihbuai loh thu chu a sawi ve tlat a, Ye Zhao kal hnu chuan thaw huaiin hnar a hlit phawi ang hlauh niin a lang. Rang taka King Yan chu rawn tho chhuakin Jinghai chu a hnung lam atang rawn kuah pahin zei tak chuan a tih that thu sawiin lawmman a pek tur thu chu a hrilh sup a. Ye Zhao pawh a patea in lamah kalin va chian chu a tum hle a. A assistant chuan a mut tawh thu sawiin a dawh theihna pan zia i hriat kha tiin kaihthawh kher a duh em ni tiin a lo zawt a. Yoja pawh chuan tih luih chi ah ngai loin a phone chu pein a kal chhuahsan nghal. Bar pakhatah Yoja chu kalin a luh fel hnu lawk chuan King Yan leh Jing Hai te pawh chuan luh ve nghal tumin King Yan chuan a kawr thlakna tur a pe a. Jinghai pawh chuan motor chhungah chuan thlakin a rawn chhuah pui meuh chuan pawn a lo nghak mek tu Kingyan mit chu tlai hle in a insum zo leh ta lo. Bar chhung an luh chuan room hran an siam pakhatah Jingi leh Yozhao te chu va hmu ta chiah in an lo infawp ngawng ngawng a. Jinghai chuan rilru na taka enin an inbiakna tawngkam phei chuan a ti na lehzual. Yozhao duh dik tak chu Jingi a ni a, Jingi tan chuan Jinghai design ho chu Yozhao chuan laksak thinin chu chu Jingi kut chhuak angin engkim a kal vek thin tih te a ni. Yozhaoan a duh ang tluk erawh chuan Jingi chuan a duh ve hmel teh chiam lo a, a langah erawh thiam taka hnehin a thil duh neih nan a hmang niin a lang ber a, an inkar pawh midang bula thup chu a duh dan a ni ber. Yuzhao thiante ho pawh rawn thlengin rang takin Yuzhao chuan Jingi hmel an hmuh hma chuan a hruai chhuak a, pawn lama dawhkan chu kil hoin an phawkin an tawngkam pawh chu an duh tui lo tlang hle a. An piah lawka King Yan leh Jing Hai te pawh chuan an thusawi chu lo ngaithla ve rengin Jing Hai nen an inkar te pawh an zawt tel a, Yeo Zhao chuan a tawngkam atang chuan Jing Hai chu a chhuah tui hnai lo hle a. Midangin an han chhaih fiam te, a nupui ang tura an sawi leh te lek phei chuan a thinrim lek lek zawk a. Tanpui ngai khawngaihthlak tak a nih vang mai chauh a, chhawm dawl a nih thu te sawiin tunah erawh a tan a tangkai rih hle thu te chu a sawi a. Mahse a tawngkam hmanah erawh a duh duh dana a tihkual theih hmeichhia angin a sawi thung. Midang ho chuan lo fuih pawrhin a be ngam dawn em tiin an lo chhaih leh a, an piah lawk a, rilru na taka Jinghai lo inhum ru ngawt ngawt chu Kingyan chuan room pakhatah hruaiin kawngka a khar hnu chuan Jinghai phone a Yeo rawn biak tumna rawn kal mek chu a chhan sak ta nghal. Yeo chuan aw nem lo tak hian a pum a nat thu leh Damdawi rawn ken sak turin a rawn vin khur khur a. Jinghaiin a mut tawh thu harsa taka a lo sawi pawh chuan ngatan mah ti loin kal tura hrilhin a dah zui hmak. Kingyan chuan thinrim taka Jinghai chu banga nawr betin a kal dawn em tiin a zawt a. Jinghai chuan mit sen rum leh aw khur lek lek chuan Zanin chu a bula a awm tur thu chu a sawi a, Kingyan pawhin amah nen a nih phawt chuan engkim a huam thu sawiin a fawp zui leh ta ngawng ngawng a. Yeo te chhuak turin an room rawn kal pel pah chuan darthlalang atangin mi pahnih infawp ngawng ngawng chu rawn hmuhin Jinghai chu ang ti viau mah se a thianten an rawn koh takah chuan a phei ve ta nghal. A tuk zinga Jinghai ina haw chuan thinrim takin zanah khawiah nge awm tih Yu Jiao chuan a lo zawt a. Jinghai chuan chumi ni atanga hna a thawh tur thu sawiin Yu Jiao chu a thinrim zual hle a. Eng hna nge tih a zawh pawh chuan Jinghai chuan a lo hrilh duh lo. Tun atang chuan a tan thil a tihsak tawh dawn loh thu sawiin a duh chuan that mai tura hrilhin a kalsan ta hmak a. Thui pawh Jinghai chu a kal hmain Yu Chao phone hmang thawm hriain Jingyi hnenah thil thleng vel chu a va sawi a lo ni. Jinghai bawk rawn lang lehin a inchhunga pool ah chuan rilru buai taka dingin zan lama Yu Chao in a thiante hnena a chanchin a sawi dan zawng zawng a ngaihtuah kir a. Kum riat chhung ngawt a theih tawka a lo buaipui a ngaihzawngin chutianga a chunga a ti chu a hrethiam thei lo. Kingyan a ngaihtuah leh a. Amah a nih phawt chuan khawiah pawh a zui ang tia a hrilh lai te kha. Tichuan Jinghai chu pool ah chuan a tla lut ta nghal. Mahse rei pawh a rial hmain King Yan chu rawn zuang thlain a rawn chawi chhuak hnawlh a. Nghet taka a hnung lam atanga kuah a din tirin Jinghai chuan inthah a tum loh thu chu a lo sawi a. King Yan chuan a hriat thu sawi mahse a lungphu ran zia erawh chu a thup seng lo. Jinghai pawhin a kuahna chu ngawi reng a lo dawhin Kingyan hnenah chuan a hmeichhe mutpuite chungah hetiang khawp hian a tha vek thin em ni tiin a lo zawt a. Kingyan erawhin tu mi dang mah a la mutpui loh thu chu a lo sawi ve tlat. A kuah dan pawh mi in an hmangaih tak te kuah ang hi a nih thu sawiin Kingyan chuan hmangaih turin a duh em ni tiin a lo zawt a. Jinghai pawhin tap lek lekin a hmangaih a nih chuan engvangin nge a rawn thlen hmasak zawk lo tiin kum riat liam ta Yeo a tawn hma kha rawn thlengin engvangin nge a chelh loh tiin a zawt a, rilru tawh tak chuan Kingyan pawh chuan inthiam lo taka ngaihdam lo dilin nghet takin a kuah a, a hmangaihzia chetziain a lantir zui leh ta bawk. Kar khat hnu chuan King Yan chuan Jinghai chu a company-a designer thar atan a hruai lut ta chiah a, a thawhpui tura kawhhmuh te chuan an lo be tha lo hle a, Jinghai pawh a zam zual hle. An company project pakhat atan design tur awmah chuan an za vai a, competition nei tura tiin chuta a tha ber chu thlan a nih dawn thu King Yan chuan sawiin hmeichhe pahnihin Jinghai experience pawh nei lo Hna engmah la thawk lo tel ve tur chu an duh lo hle a. Nasa taka dodal nghal ngawtin Kengyan erawhin Jinghai lakah rinna a nghat ngam a, pakhatna a ni lo a nih chuan a hna atanga banin amah pawh chuan chu mite pahnih chu mipui hmaah ngaihdam a dil tur thu a hrilh ta hmiah. Meeting zawh chuan Jinghai chuan King Yan chu a office ah va hmuhin a thil tih dan tur vel leh mamawh tur vel a lo hrilh a, chumi hnu pawh chuan Jinghai chu la chhuak mai loin engvanga a laka rinna nghat tlat nge tih chu a zawt a. a hrethiam thei lo a ni. Kingian chuan Joyce design ho a hmuh dan leh thil awm dan vel a thlir atang daih tawhin design chu nalh hle mah se dik lo a awm tih a hre thei a. A company lam ai mah chuan a designer in a hip thu sawiin chumi design tu pawh tu dang ni loin Jinghai a ni tih chu a hria a, tlem tlem tih danglam chang erawh an nei ve tho. Engkimah chuan Jinghai chuan Kingyana'n a rin tawk zia a hmuh chuan lawmthu sawi dan tur chu a thiam lo hial a, a tih beidawn loh tur thu chu a sawi ta tawp. Kingyan lah chuan remchang a lo la hmakin zan lamah a ti beidawng dawn em tiin a lo zawt leh khauh a, Jinghai chu a chhaih buai hneh hle a, Jinghaiin a chhuahsan hnu chuan designer tha tak a ni ang chiahin a dinhmun tur ngeiah chuan dah kir a tum hle tih chu a rilru chuan a sawi mawlh mawlh bawk. Hna ban chuan lawmthu sawi a lo intiam tawh ngei angin Kingyan in lamah chuan Jinghai chu a kal ve bawk a, ti tura a hrilh a hmuh erawh chuan mak a ti ve hle a, a rin dan chuan mutpui leh ngei tura a ngai a, mahse a beisei loh deuhin thil dang a kawh hmuh daih si. Jinghai hrilhhai hmel a hmuh chuan Kingyan chuan a chhai leh zauh a. A lo ngaihtuah ang chu an ti hmasa thei ang tih hrilhin chumi zuah hna chu a thawh theih mai tur thu chu a hrilh leh hram a. Chakna a la nei thei angem tih te chu zawtin Jinghai chu a lai leh hle bawk nen chhan ngaihna pawh chu a hre lo hial a. Kingyan kalsawn hnu chuan Jinghai phone chu rawn rihin Yu Zhao a lo ni. Engtik nge a haw dawn tih te rawn zawtin a chawhmeh duh sung a lo siamsak thu te chu a rawn sawi a, Jinghai chuan over time a thawh dawn thu sawiin a dah hmak a. A piah lawk a ding Kingyan pawh lawm hmel taka lo nui sukin Jinghai hnenah chuan boruak tha lo luh nan tukverh chu hawng turin a hrilh a. Jinghai pawn hmanhmawh vak loin a va hawng a, mahse balcony-a a pangpar ngainat ber mai. Haijenge lo awm a hmuh chuan a hlim hle a, a chum khat nan Kingyan kiangah chuan a nui hmel mawi tak chu a thup hlei thei meuh lo. In lama a haw takah erawh Yu Zhao chuan rui zet a lo nghakin thinrim takin khawngia kal tih te lo zawtin a lungawi lo em em a. Jinghai chuan a ran a nih loh thu sawiin inchen a duh thu chu a lo sawi leh hmak hmak a. Yu Zhao erawhin a ngai teh bawkin a pa leh ama damchhuah theihna chhan chu amah chauh a nih thu hrilhin a la chapo hle a. Jinghai hnenah chuan a ngaihsak a duh a ni lawm ni tiin a thil pek tur te a sawi hnuah tisa lam thil tak pawhin tiin Jinghai chu a sofa ah nam tluin a sual lui titih ta mai a. Jinghai chu mang ang taka auin sual let mah se mipa tha meuh zawng a la hneh thei lo chu a ni. Chanpuitu ring taka a au leh hnu lawk chuan Kingyan chu rawn lang hlawlin Yeo Zhao chu pawt sawn dawrin a hnek thal nghal thuai a. Jinghai thlabar tak chu kuahin Yeo Zhao rui lah chuan chhuat atang chuan a lo tawng ve reng bawk a. A nupui hual a nih angin a taksa chu a khawih theih thu te chu a lo sawi a, Jinghai erawhin Kingyan hnenah chuan hruai chhuak tura ngenin Kingyan pawh bu nghata nghet taka chelhin Yeo-Zhao hnenah chuan hmeichhe laka a chet dan chu mipa pawh ni tlak a nih loh thu chu a hrilh leh hnuah a hruai chhuak ta hmak. Pawn lam an thlen hnu chuan a thawmhnaw thlakpui tura hruai leh phawtin chumi hnu chuan Jinghai rilru buai tak tih hahdam nan hmun pakhatah a hruai ta a. Chulai hmun an luh chiah chuan Jinghai chu hawi kual ruaiin a thil hmuh engkim chuan a mit chu an lahin mak a ti em em vek a. Jewellery design pho chhuah zo zai a hmuh chu Ama design vek an ni a, chu mai ni loin dawhkanah chuan designer a duh em em Alex design chu hmu bawkin a rilru chuan a thil tawn lam reng reng a ngaihtuah chang tawh lo a, Alex-a design a hmuh te chu a hlimpui em em a, Kingyan pawh chuan a duh viau em ni tih a lo zawtin Jinghai pawhin a designer duh ber a nih thu chu a lo sawi ve bawk a, a hmel chu a nung sar mai e. Chung a design zo zai chu engtia siamsak thei nge ni tih te zawtin Kingyan chuan tlang takin engkim a hrilh ta vek a. Joyce tana a design Kyle Zhao hnena a pek thin te hmanga An sumdawnna inhlawkna an chan nasat theihzia te hrilhin Shao company ngei pawhin thawhpui tura Joyce company lian dang tam tak kara an thlanna chhan chu An designer vang chauh a nih thu hrilhin, mahse tunah chuan an designer chu aman a nei ta thung a, a company in hlawkna an duh vang chauh a ruai an nih loh thu hrilh bawkin khawvela a tha ber nih tir a duh thu chu a hrilh a. Darthlalang hmaah chuan hruai pheiin Jinghai chu ama design ngei thi chu awrh tirin Kia ho chuan hun harsa tak an tawn laiin chu a design te avang chuan million zate hlawh chhuah phahin Kia chu a chhan him tih chu a hrilh a, tu thil mah a bat loh thu fiah takin a hrilh bawk. Jinghai erawhin mittui hnam sawk chungin a bat thu chu a lo sawi a, Kingyan chuan batu ni loin chhan chhuaktu zawk a nih thu chu a lo hrilh ve thung a, chap lo tura hnemin a mittui te chu mipa in an phu loh thu chu a sawi chuan Jinghai chuan amah pawh tiin a lo sawi a, Kingyan pawh nui sukin amah pawh tiam a sawiin a mittui tla hmuh chuan thil tha lo tak tih hial a duh thu thu tak deuh chuan a hrilh a, Jinghai hawi kual chuan Alex design bawk chu hmu lehin Kenyan chuan an la release loh thu leh chu thil chu thil vang tak a nih thu lo hrilhin Jinghai chuan hnai taka Kenyan chu rawn hmachhawnin inbel tir turin a hrilh zui ta sep a. Kenyan pawn hnial buai loin a nih dan tur ang taka Jinghai taksa rem zaia a hak tir hnu chuan duhthawh takin an infawp zui ta nghal a. Yu Jiao chu a tuk lamah a patea hmu tura kalin a ruih vanga a che danah chuan ngaihdam a va dil leh a. Jinghai chu pe kir leh turin a ngen bawk. Kingyan erawhin a hunah tak rawn thleng lo se, a that emaw a pawngsual thei tih sawiin Chuti maia a thil tih chu lo en liam sak a tum lo hle a, a nu vang ni lo phei se chuan police hnenah a pek hial tur thu a hrilh a, Yu Zhao pawh chu phunchiar tih takah a lungawi lo leh hle tawh a, mahse Jingyi in a rawn call takah chuan thup tum takin be turin a chhuahsan zui ta nghal. Office lam rawn langin King Yan chuan Jinghai hnenah chuan a design tawh te Song Jingyi hminga kal vek a nih thu hrilhin Jinghai chuan mak a ti hle a, a tir atangin X chu amah a nih thu sawiin chumi chu Yu Zhao vuahsak a ni nghe nghe. Hun liam tawh rawn lang bawkin Yu Zhao chuan a pa damdawiin a inenkawlna lamah tanpuiin sponsorship petu pawh chu Jinghai chuan ni ngei a hriain lawmthu chu a hrilh mawlh mawlh a, chuta tang chuan inngaizawng chhoin Yuja chuan villa hial a buatsaih sak ta bawk. Khawvel puma designer intihsiakna a che tha ber a nihna chu thiam taka hmang tangkaiin midang bula thawh ve a duh a, inzir zel a duh ve na pawh chu thiam taka a rilru hnehin in lamah chuan a thawh tir tlat a. A design te an rawn pho chhuah meuh chuan a credit chu X niin Jinghai hrethiam lo chuan a sawisel ve bawk a, mahse Yu Zhao bawk chuan a hming Ji Jinghai atanga phuahsak a nih thu te amah chu ama tan chauh a duh vang a nih thu te sawiin an inneih hma chu amah tarlan a duh loh thu hrilhin tawngkam thlum tak tak hmangin a rilru chu a hneh fel der. Chung hun lai, Jinghaiin a ngaihtuah let chuan a rilru a na leh hle a, khang a thawh rah zawng zawng kha Song Jingyi hmingin a kal ta vek bawk nen a lung a awi bik lo. Mahse a hnathawh mek a chu tha leh zuala a tih a ngai tih hriain Kingian pawh chuan midang laka inthiam lo tura siam lo turin khauh takin a hrilh a, a laka mawhphurhna chu a lak ngei a ngaih dawn thu sawiin Khawvel mipate bumna atang chuan harh chhuak tawh turin a hrilh bawk a, an tawngkam thlum tak tak a inhneh tir lo tura tiin mahni hmasial tak vek an nih thu chu a hrilh bawk. Jinghai chuan amah pawh a tel em tiin a lo zawt a, Kingyan pawh chuan a tel thu chu a lo hrilh ve bawk. Meeting an nei leh chuan Jinghai chuan a design te chu a thawhpui te a hmuh ta ngei a, mawi an tiin mak an ti hle zawk a. A hma a Jinghai lo duh lo tu Wenwan bawk chu rawn ding chhuak leh in Song Jini design copy ah a rawn puh ta hmiah a, a thinrim em em bawk. Jinghai erawh in an in an lohna fel fai takin a lo hrilh a, mahse Wenwan erawh Jinghai hnathawh ah chuan a lawm thei lo. King Yan chu rawn inrawlh in. Tunge copy a ni tih chiang tih rawn sawiin Song Yinji design fo tawh dan a nih thu te rawn sawiin mahse Song Yinjiang chuan a hun leh a hmun ngaihtuah loin a pattern hman chu a inmil dawn em tih pawh a ngaihtuah ngai loh thu a sawi a. Pakhat erawhin arrangement chi hrang hrang 12 diamond design leh pattern atan a hmang thung a, chuan a inmil em em bawk tih sawiin a design tu chu a fak hle a. Mahse design pahnih chuan inzawmna an neih hauh loh thu sawiin copy an awm a nih chuan Songjingi zawk a nih thu chu a sawi ta hmak a. Wenwan pawh chu Deputy Director a nihna atangin a paih thla nghal bawk. Jinghai pawhin chutiang khawpa chik leh design a lo hrethiam chu Kingyan chu a ngaisang thar hle a, Wenwan chhuah hnu chuan meeting room a awm ho pawhin Jinghai chu bawr laiin a design mawi tak tak chu sawiin zawhna an ngahin an ngaisang ta hlawm hle. Parking lot a Kingyan motor chhungah chuan Jinghai leh Kingyan te chu awmin Jinghai chuan Kingyan kut chu a lo vawn sak de de a, engvangin nge a tanpui tih a hre duh bawk. Kingyan chu nui sukin a lakah thu a tiam a ni lawm ni tiin a ruh let leh tur thu kha a sawi a. Jinghai pawhin zam tak chuan a hmuiah chuan a fawh sak de de a. Kingyan chuan a mal chungah hlang nawlhin am takin hun an hmang dun ta bawk. Vawi leh khatah kawngka chu rawn pawt rawk rawkin pawn lam atanga chhung lam rawn hmuh tum a rawn bih duk duk. Yu Zhao a hmuh chuan Jinghai chu a tim hle a. Kingyan chuan pawn lam atanga a hmuh tlang thei loh thu sawiin a villa ah a kal fo si a, neitu thar i nei tih a hria em tiin a zawt leh kher bawk a. Jinghai chuan hun rei tak chhung bum tawhtu a ni a, a virginity chu a phuh loh thu hrilhin Kingyan nen chuan duhthawh takin hun chu an hmang dun zui ta nghal. Car che vel chu Yu Zhao chuan hmuhin King Yan chu biak tumin a phone a, chhung lama thil thleng chu mak a tiin hmuh ngei a duh a, amahin a buai ve hle. Chutah King Yan assistant rawn thleng hlauhin King Yan chuan meeting a neih thu leh a lo kal tih a hriat thu hrilhin lo nghak rih tura a tih thu chu a sawi a, building lama hruai chhoh tumin Yu Zhao erawhin motor awm dan enin a awih lo hle a. Mahse a hruai lui ta tho. Kingyan a office a kir leh chuan Yu Zhao hahdam zeta lo thu chu a insiam tha nawk nawk a, engvanga a company nen thawh hona chu ti tawp nge a nih tih zawtin Yu Zhao chu a rilru a buai hle a, Song Jingyi nen inthen se a thawhpui leh tur thu a lo sawi hmiah mai. Yu Zhao chuan mak a tiin a rilru a buai hle a, Mahse, a nu bawk chu hman tangkai leh tumin Kingyan chuan a nu in a thih dawn thlenga venghim tura an company a tih dan te chu sawiin a unaunu thawhrimna chu pawn lam mi tihchhiat mai mai a phal loh thu chu a sawi a. Ji Jinghai vang vek a ti i ni tiraw tiin Yu Zhao chuan a lo zawt leh kher a, bansan hmak tura hrilhin Jinghai chu a tana inpumpek zia te a hrilh leh kher a, a phatsan a ni tih hre mah se amah kher chu a duh ngai dawn loh thu chu a hrilh bawk. Villa lama Jinghai hnathawk haw pawhin pawn boruak thiang dawng pahin Kingyen chuan a rilru a luah hle a, an awmdan te chu ngaihtuahin a duh hle tawh a. Mahse a ni ang, Shell company neitu meuhin designer satliah ve mai a duh a ring ve thei lo thung. Chutia rilru buai taka awm lai chuan a hnung lam atangin Yu Zhao chuan a rawn kuah leh ta thut mai. Yu Zhao chuan an company boruak hre rengin Jingyi tan chuan Jinghai chu a chan thei lo tih a ngaihtuah a. Innei tura thlemin chumi tur chuan Awson theme design siam sak leh turin a ngen leh ta hmiah. Jinghai chuan thinrim hmel taka lo melhin Miao company tan nge mimal ta tur tiin a lo zawt ve sak a. Ye Zhao chu a hlauthawng ru ve hle a, mahse pangngai tak anga lan tumin company tan tiin a la pha mawi ve hram hram a. A hmangaihna fiah a ngaih pawn a ngam thu sawiin Jinghai chu khawi a tum a, mahse Jingyi hre chhuakin a ti thei lo. Chu mai bakah Kingyan nun hreawm taka a dah theih nan Jinghai chu a ta ni reng turin a duh hial bawk a. Jinghai nghawnga Haiki awm chu hmu fuh zuiin a ngaih chu a tha lo hle a. Mahse, tho sisehna a nih thu Jinghai chuan lo sawi ve vatin Olson theme design pawh a duh ang thlap tur a ziah sak tur thu chu a sawi takah chuan Yu Zhao pawh a thaw veng huai a. Jingi phone call a dawn takah chuan chawl hahdam tura Jinghai chu hrilhin a hawsan ta nghal. Jinghai leh a thawhpui thenkhat te dawr pakhata thil ei tura an kalna hmunah chuan Jingi leh Wenwan te chu an hmu hlawl mai a. Wenwan chuan Jinghai a mil lo sa bawk nen tawngkam a duh tui lo nghal hle a. Mahse Jinghai pawh a zam duh lo, a ti ang chiah ti ve in Jingi chuan a rawn khap ta vat zawk a. Jinghai hnenah chuan a senior te chu za turin a la ti zawk mah zui a. Jinghai tan chuan a design ruk saktu a nihna ah a huat sa a lo ni tawh bawk nen a ngawi mai mai duh lo. Enge a fapa a an tih ya zawh chuan Jingyi chu a hrilh hai hle a, midang pawh chuti tho. Mahse Jinghai bawk chuan Yu Zhao a tihna a nih thu sawiin a thiannu fapa chu a fapa ang tho a nih thu te sawi bawkin an boruak chu a chang hle a. Wenwan lah chuan a kalpui te thleng a lo tawngkhum ve bawkin Jinghai chuan a dawh leh hle tulin a hre lo a, an design ru tur ang hiala a chhuah leh takah phei chuan Jingyi zawk tak chuan mak a lo ti a. King hian hnuai a thawk a ni tih a hriat chuan a hlauthawng thar hle. Mahse insum hram hramin a nungchang mawi lo tak chu King hian hnena report ah hial a vo a, Jinghai lah in a lo hlau teh vak si lo. Jingi dawh thei lo in kut thlak ngawt a tum chu a kut chu midangin rawn vuan bet chawt in tu dang ni lo in King hian a ni. A hnathawk te laka mawi lo taka chet a duh lo thu chu a rawn sawi ta fak a, Jingi chu a hlauthawng hle. A mitmeng a buai nawk mai a, chumi hnuah chuan hnathawk pakhat chu koin Jinghai chu a card a pe zui a, hnathawk hnenah chuan Jinghai thil ei man bakah a thian a kalpui te nen chuan engkim chu a pawisa a cut tur a hrilhin Jinghai bakah midang ho pawh chuan mak an ti hle a, kal turin Kingian chuan a hrilh zui bawk. Midang an kal hnu chuan Jingi chuan Kingian ban chu chelhin biak that chu a tum hle a, mahse Kingian erawhin a thil tum chu a lo hre chiang hle. Yi Zhao pawh hman tangkaina a nei avang chauh a kawp a ni tih hrilhin a unaunu thawhrah chu midang kuta luan luh tir a tum lo hle. Kingian pawh a chu eina tur lama a kal hnu chuan a nu amah lo nghak rengtu chu a lo phi chung mai a, saw lama an boruak kha lo hre ve vekin a fapa bialnu ni ngeia a hriat Jinghai chu a lo ṭan ve em em ringawt mai a, a za chung mai chu Kingian chuan A hne viau nangin a ni meuh nupui nei rual lutuk tawh tan chuan a tha hle tih hriain chhuah tir mai mai a phal hauh lo a, a monuah a siam thuai a nih loh chuan blind date tur a siam sak char char tur thu sawiin Jinghai ngaihven tur chuan a nawr chhuak zui leh nawk nawk. Jinghai pawh a awmna room lamah chuan a thiante hlim tak karah chuan a rilru chu a buai hmel hle a. A thiante erawh Kingyan chet dan pa tak avang khan an lo luang liam hle a, an chhaih reng bawk chu. Jinghai chuan restroom lama kal tura insawiin a inthiar fihlim san ta nghal. Kawngka a chhuah chiah chuan a piah lawka Kingyan leh hmeichhe dang ding dun chu hmuhin WeChat an inbiak pawhna hman tam ber ID chu a lo dil mek a. Kingyan chuan a bialnuin hmelhriat lo hnena a ID pe lo tura a tih thu lo sawiin a lo hnar thung a, nula pawh chu rang taka inthiar fihlim zuiin Kingyan pawhin Jinghai chu a rawn hmu zui zat. Kingyan chuan hmangaihna lama a hmelma laka a chan dan chu fiamthu deuha sawiin Jinghai pawh chuan lawmthu chu lo hrilhin Inthiar fihlim nghal mai chu a tum a, mahse Kingyan bawk chuan a kawngah rawn kuahin hnai takah chuan a hnuk a. A lawm thusawi dan chu hotham a ti hle a, a hmani lama a thil tih dan thar chu a beisei leh zawk hle a. Chutia inkuah an din lai chuan Kingyan nu chu hlim taka rawn chhuakin an thla a rawn laksak a, a phul hlut. Kingyan chuan Jinghai chu a nu laka tang chuan kaisawnin pawnah a chhuahpui ta dawr dawr a, Kenya nu lah chu a fapa ngaihzawng nei ve ta ah chuan lawm hle in hlim takin an pa chu va bia in a hrilh zui ve ta nghal bawk. Kenya leh Jinghai te pawh pawn an thlen hnu chuan Jinghai chu a nui a za lek lek a. Qingyan chuan a ngai ang bawk a kuah tha lehin Jinghai chu a nui tawp hmak thung. A hma lawka hmeichhe pakhat bula bialnu nei anga insawi kha hre chhuakin a sawi chhuak kher a, a nula hmuh thar te kiangah tiang chuan a awm zel thin em ni tih zawtin Qingyan chuan a thik tih hrethiamin a nuih chu a za hle a, ama lam chu a fel thlap thu sawiin a fawp zui nghal. A tuk zana ina kal tura sawmin Jinghai chuan a lo hnar thung a. Qingyan chuan ani chuan midang enkawl a thiam loh thu sawiin a pangpar te pawh a paih bo vek tur thu thutak vak lo hian Jinghai nawr nan chuan a sawi khum hram bawk a. Qingyan nu bawk chuan kil khat atanga lo en thla lehin an thla a laksak a, a hlim em em ringawt. A hnu deuhah a kalsawn hnu chuan a fapa chu phone a biahin a pa birthday a hruai ngei ngei tur a hrilh lehin a fapa chu a vau deuh reng mai bawk. Kingiana pa piancham an lawmna ah pawh chuan an kal ta ngei a, an luh hma atangin Jinghai chu a zam hle a. A rilru te te chuan Kingian chuan engvanga amah kher hruai nge a ni tih te chu a ngaihtuah a, a duh a nih ring mah se a tan a san em vang chuan a ring pumhlum ngam lo thung. Inchhung an luh hma chuan Yu Zhao leh Jingyi te pawh an rawn thleng ve hlawl a, Yu Zhao in Jinghai leh a patea te a hmuh dun chuan mak a ti hle a, Jinghai chu an chhuah chhal titih ngawt bawk a. Kingian chuan lo chhan vatin Amah in a pa laka a bialnu lem chang tura a sawm thu sawiin amah dem lo turin a hrilh a, Jingi pawh chu lo inrawlh ve lehin mahse Kingian chuan an chhungkaw buaina a nih thu leh pawn lam mi inrawlh lo turin a lo ti hmak thung a, Jingi chu ngawi hmakin a thinrim ru hle. Kingian bawk chuan Yuzhao hnenah chuan a pa hmaa bialnu anga a hmelhriat tir dawn thu hrilhin thil tibuai zawnga chet la lo turin a hrilh a, a bialnu a la nih reng thu leh lemchang an nih thu chu a hrilh bawk. Yuzhao chuan Jinghai kher tiin a ngaihtuahna tibuaitu bawk chu a zawt leh a, Kingian chuan a bialnu zawk hruai lo a, Jingi daih a hruaina chhan chu a lo zawt ve khauh a, Yuzhao chuan bah nakin Insawifiah tum mah se, dawt a ni tih chu a lang vek thung. Kingian te chuan luhsanin thinrim taka Jingi pawn lam pan chu Yilzhao chuan a um zui nghal thung. Wine an in lai chuan Kingian bawk chuan Jinghai hnenah a nu leh pa hmelhriat tir dawn thu hrilhin Jinghai chuan a thil in lai chu a hak zui thawt. A hmelah chuan a nervous tih chu a lang zui nghal. Mahse, a hlauh loh thu sawi ve tlatin Rest room lama kal phawt a duh thu chu a sawi hnu chuan a pan zui a, Kingyan chuan nuihzat hmel taka melhin, Ka nu leh pa chuan an ei lo ang che tia hrilhin a fiam zui leh hlak. Rest room a va thlen chuan Fan Meijin leh a thiannu te nen nutling pakhat lo inpawt buai chu va hmuhin a va thelh vat a, Fan Meijin te lakah chuan a lawm lo hle. Fan Meijin lahin Jinghai chu a lo ngaina bik teh chiam lo. Nutling pakhat an lo pawh buai chu Kingyan nu bawk niin a monu in a rawn chhan a, a lawmin a lo inti thei hle a. A buaina te chu lo sawiin bengbeh an lo inchuh ni awm tak a ni. Fan Meijing chuan inrawlh ve lo tura hrilhin Jinghai chuan a in tura tum kha damdawi an pawlsak tum kha a la hriat thu sawiin kha vang khan Kingyan nen pawh an mut dun phah kha a ni a, Fan Meijing chuan finfiahna a neih loh thu lo sawi ve mah se, cctv camera footage a awm vek thu sawiin a inring tawk hle thung. Kingyan nu chuan bengbeh chu a ta a nih thu leh a fapa ngeiin a siam sak a, a hming chuang ngei a nih thu hrilhin a chang huai hle a. Fan Meijing-in a hum beh tlat chu tih luihna hmanga Jinghai chuan phawrh sakin bengbeh chu a en a, chu nu ta ngei chu a lo ni. Fan Meijing pawh chuan a la hre viau ang tiin a kalsan ta hram. Jinghaiin Bengbeh a en leh chuan Bengbeh chu Alex kut chhuak a ni tih a hmu ta nghal a, a awmzia chu Alex-a designer ngaihsan em em nu tihna a lo ni reng chu niin chu nu lah chuan a monu tiin a ko reng bawk a. Jinghai chuan chutia ti tawh lo tura tha taka hrilhin a kawr an pawh thlerna lai chu a pin mawi chuan a chilh sak hnuah Kingyan tawng thawm a hriat tak avangin a chhuahsan nghal a, Kingyan chuan inchhung lama a pa hmu tur chuan a hruai ta nghal. Jinghai zam lutuk chu a ke pen pawh a sual leh nawk thin. An company president ber a ni tih hriain zah takin a ko a. Kingyan pa erawh in a koh dan chu inzah loh thlak tiin Jinghai hrilhhai hmel tak hnenah chuan pa tia ko tura hrilhin a hlim ta hle a, a fapa kawppui nei ngai loin nula a rawn hruai haw ve ta mai chu a hlimzia a hmelah chuan a thup seng meuh lo. A assistant chu ko nghalin envelope puar sen lian tha tak a rawn ken chu lain Jinghai hmaah chuan a lek a. Ram bakah department store pahnih leh villa pathum chu mai ni loin a pawisa hman theihna tur card te a awm thu hrilhin Jinghai chu pek a tum ta mai. Jinghai chu a hrilh haih em avang chuan mak a lo ti a, a laksak duh mai lo. Kingyan chuan lahin Jinghai kutah a hmeh bel zui a, la tura a tih chuan la mai tura hrilhin Jinghai tan chuan a tam lutuk a, A thlawhna dawn chi pawh a ni lo, an vawikhat inhmuhna chauh a ni bawk nen, chutiang thil hlu tak chu a laksak ngawt theih loh thu sawi mah se, Kingyan pawh chuan vawikhat inhmuhna emaw a ni lo emaw lawmthu sawina a nih thu hrilhin a la let duh tawh hauh lo. Jinghai chu a inthlahrung hle mai a, mahse a che dan lo thlir ve reng tu Kingyana te lama an chhungte mit chu lo kham hle thungin chutianga Jinghai an duhsak vel chu an ngaithei vak lo a. Rawn kal hnaiin mi hnuai hnung tak Kingyana'n a rawn hruai avang chuan an dem hle a, mi hnuai hnunga ngaina mi a nih thu te rawn sawiin an chhungkaw rochun thil thlengin a ti danglam thei Tiin an sawi a, Jinghai chu an ei lo hle. Tlangval, an fapa ni awm tak awm ve pawh chuan Kingyan pa hnenah chuan Kingyan chuan a ropuina leh a hausakna te chu a hlauhah ngaiin thil khawngaihthlak tak a ni e tiin a duh a nih chuan company chu amah zawk enkawl tir mai turin thiam takin a rawn tuihnih ve bawk a, Jinghai mit leh beng pawh a kham ta hle. Mister Shao chu a duh dan ang thlap a, pa tia ko bawlhin a sumdawnna chu ama din ngei a ni tiraw tiin a zawt a, Mister Shao pawh chuan a ni ngei thu a lo chhangin rim taka a thawhrah atanga a din chhuah ngei niin pi leh pu atanga inrochun thil a nih loh ang chiah chuan Chung nutlingte hnenah chuan an duh duh sawi ve turin dikna an nei lo thu chu a hrilh ve ta hmak a. Engvanga Xiao Qingyan chu ti el kual vel ngam nge an ni tih te chu zawtin company inhlawkna billion chuang a neih theih nana thawh hlawk bertu a nih thu chu sawi khum sak sakin anni chuan Eng nge an ti ve theih tih te zawtin mi neih ringa khawsa ve mai chuan chutia an duh ang anga Kingyan kaw theihna dan an neih loh thu chu a hrilh nawn leh sak sak bawk a. Nutling pahnihte chu an thinrim zual hle. Jinghai chu zak thei lo an tiin kut an lek uai tawh tihah chuan Kingyan nu chu rawn thleng vein duh tawk turin a rawn ti ve ta hrawk a. Chu nu zawk chu beng letin a monu tur a fapa nupui ni mai tawh tur laka an che dan chu a duh hauh lo a. Chulai hmun atang chuan thinrim takin a hnawt chhuak zui ta bawk. A tawng hmangah chuan Kingyan chu a fapa ni tih a chiang a, mahse restroom a an awm laia a beng beh kawl kha Alex siam a ni si a, tichuan Kingyan chu tu dang ni loin Alex Jewellery designer hming thang tak a duh em em kha a ni tih chu a hre chhuak ve ta nghal. Kingyan tan tak pawh phat ngaihna awm ta lo. Jinghai erawh a inzirna leh amah fuih phur a, hmeichhe satliah ni loa rohlu tak a ni tih a inhriat ve theih nana Alex-a thusawi a hriat te ngaihtuah kirin Kingyan chu a ngaisangin a zah thar em em a. A nu lah chuan mi dangin a monu hual an bawli laia an lo awm mai mai chu an pa fa chuan hau hrepin an ni lah chuan inthiam lo lutukin thil pek dang an pe leh ta ngawt bawk a. In lamah King Yana'n a thlah haw te chuan Jinghai chu a hlim hle a, Mister Shao leh a nu present pek te erawh la duh loin an monu hual tan a ni ang ngeiin midang pe zawk turin a hrilh a. Kingyan chuan amah an pek a nih thu sawi mah se a villa a kawl a rem teh vak lo a, Kingyan chu a hawn tir ta zawk. A in kawtah chuan Yuzhao chuan Jinghai chu lo nghak rengin Kingyan nen an awm danah chuan a lawm lo hle a, a thinrim chu a insum zo lo teuh hle. Mahse Jinghai chu a huaisen ve hle tawh a, Yuzhao-a'n a mamawh zia hre ve rengin remchangah chuan a la ve chat zel. Awson theme design pawh a siam peih tawh thu sawiin Yojao hmel chu a eng nghal sar a, dil nghal tut tutin. Jinghai erawhin eng pawh a duh ang apiang a siam sak ang tih sawiin mahse chumi aiah Jingi chu kalsan turin a ti thung a, Ye Zhao chu a phun ve nuah nuah thung. Kalsan erawh chu a tum hmel teh chiam lo a, Jinghai chuan a thikah ngaiin amah a la duh viauah chuan a ngaihbel hmiah a, a lawm letling zawk. Jinghaiin a email a design a thawn hunah erawh a duh apiang a ti ang tih a sawi mawlh mawlhin hlim hmel takin a hawsan ta thung. Jinghai chuan a pool bikah wine dawmin a ngaihtuahna chu a lo kal kual nasa hle a, Kingyan chu a vei hle tawh a. Mahse a phu in a inhre si lo. Chutia inngaihtuah muk taka awm lai chuan Kingyan chu rawn kalin Jinghai pangpar ngainat ber Haijegi bawk chu a rawn ken sak a. Jinghaiin a hmuh chuan ka pangpar a lo ti hlak a, Kingyan chuan fiam pahin a pangpar mahse ama balcony a par lo ti ve in a bulah chuan a thu thla ve a. Jinghai pawhin pangpar chu la in Tui petu a nih tho thu sawiin a ta a la ti hram a, Kingyan pawh chuan amah chu tui a pe ve fo a, ka ta em ni i nih tiin a zawt ve sup a, boruak nuam tak hnuaiah chuan hlim tak leh am takin an hun chu an hmang dun leh a. Lehlamah UJ chuan Alson theme design chu Jingi a lo pe a, Jingi chu a hlimin mawi a ti hle a, Hnehna pawh a chanpui ngei dawn tih hriain Yezhao lakah pawh a lawmna chu a lantir thiam leh hle. A tuk lamah chuan Jinghai chuan Yezhao a pek ang chiah design chu an company-ah chuan midang hmuh tirin inelnaah a telpui tur a nih thu sawiin midang mit chu a tlungin an fak hle a. Jinghai rilruah erawh Jingi laka zirtirna pek hlak a duh thung. Jingi pawhin Kingyan rawn hmuhin intihsiaknaah chuan a chak ngei tur thu a rawn sawi a. Khawvel huap a nih angin chu thil chu Kingyan tan pawh a hlutzia hriain a chak a nih phawt chuan a tanna a hman theih thu sawiin chumi aiawhah erawh inneihpuiah a sawm thung a. Kingyan chuan Jingi a chak theih chu ring lem lo mahse a lo pawmsak ve mai. Jingi lah chu chak ngei inringin a hlim em em thung a. Kingyan chuan Jinghai chu a office ah ko in Jingi in Yezhao kalsan a inneihpui a a sawm chungchang chu a lo hrilh a, Jinghai tan chuan hriat nuam tak a ni lem lo. A company tana hlawkna a siam sak theih te sawiin inelna a a chak a nih chauhin tih a la ni rih thung a, Jinghai chuan a chak erawh a lo ring lem lo a, chuti a nih chuan Kingyan chuan aman a nei zawk dawn em ni tih a zawtin Jinghai rilru chu a buai hle. A tan chuan infiamna ang lekah a ngai a, a duh ve tak tak niin a hre lo. A chhal mai thei lo avang chuan Kingyan bawk chuan Ye Zhao vangah ngaiin a chunga ti khawpa a chet hnuah pawh a la hmangaih viau em ni tih zawtin a lungawi lo hle a. Jinghai thung chuan chutiang a nih loh thu lo sawiin Kingyan chuan duhthlan tur pahnih a siamsak tur thu chu a sawi a, pakhat chu Jingi chu neiin Yu Zhao nen an awm dun theih nan a pui a ni, pakhat leh chu Jingi leh Yu Zhao te tichhe tura pui a ni thung a, chumi atan chuan a chauh thlenga infiampui turin a duh thung. Jinghai chuan a sawi dan hmangah chuan Kingyan tan chuan engkim chu infiamna ang lek bakin a hre thei tawh meuh lo a, Ye Zhao tihchhiat chu a duh dan a ni kher lo tih sawiin Kingyan chuan a chunga a chet dan zo zai avang pawh khan maw tia lo zawtin Jinghai chuan A nun chu tihbuai sakin bum mah se, kawng lehlamah a pa tha taka a la enkawl theih chhan a ni tih a hria a, a chunga a chet dan pawh a phatsan vang chauh a nih thu sawiin a phuba chu aman a lak theih thu chu a hrilh ve bawk a. Kingyan chuan mi lak tlak lo tak a hmangaih dawn a nih chuan hmangaih zel tura hrilhin a thik em avang chuan a rilru pawh chu a na ve hle a. Jinghai pawh chuan Yeo Zhao nen chuan an danglam vak loh thu sawiin a hnung lamah amah pawh a mutpui ru ve tho tia sawiin Kingyan thinrim chuan chhuak turin a hrilh ta nghal. Jingi leh Yeo Zhao te rawn lang ve lehin Jingi chuan Jinghai leh Kingyan te inkarah chuan awm a awm ngei a nih ringin Yeo Zhao erawhin a lo awih vak lo a. Jingi chuan eng emaw tak tih duh neiin Villa chahbi chu Ye Zhao dilin nuam ti vak loin Ye Zhao pawhin a lo pe ve mai bawk. Zanah chuan Jinghai chu khumah muin company lama King Yan nen an inbiakna te chu a ngaihtuah kir a. A rilru a buai hle, mahse a beisei phak niin a hre si lo. A muhil hlei thei meuh lo a. A pangpar te tui pek hun a ni tih hriain ka la tum zet a, mahse Kingyan nen an boruak a tha lo bawk nen a ngam leh lo. Chutia a inleh sek lai chuan kawngka hawng thawm a hre ta a, A ngaihven vat nangin a reh leh zui mai vang chuan a mu tha leh a, mahse rei pawh a rel hma chuan a room bul lawka tawngthawm chu a hre leh ta mai a, hlauthawng taka awm lai chuan mipa pahnih rawn lut hlawlin Jinghai chu rang lutukin khum kil lamah chuan a tawlh nghal rawk rawk a, phone a mang ang taka Kingyan chu biak tumin mahse a tlang thei lo. Mipa pakhat zawk chuan rawn pan dingin pakhatin camera in a lo la bawk a, Jinghai chu chhaih kualin khumah chuan a rawn lawn ve ta mai. Jinghai chu a mang ang tawh em em a, tunge tih tir tih zawtin a pawisa pek let a pek theih tur thu sawiin mahse chutiang chu an lo ngai pawimawh lo nasa. An hlauh theih nan tiin Shao Company President nupui anga a insawi te chuan mi pakhat zawk chuan a beng sawk a, an awih lem lo. Chutah khawih zui an tum ta bawk. Jinghai chu au chel chulin a thla bar hle a. Chutih lai chuan ball pakhat rawn thlawk chuan camera kengtu zawk chu rawn fuhin a phone a thlauh a. Ball rawn vawmtu chu tur dang ni loin King Yan a ni. Chutah chu mite pahnih chu police koin a man tir zui ta nghal a, Jinghai mang ang leh thlabar em em chu pawm nawlhin room pawn lamah chuan hruaiin dawhkanah a thut rem tir a. Naupang ang maia tap hliam hliamin Kingyan chuan en kualin a inhliam lo hlauh thung a, engtin nge a lo kal thei tih zawtin phone a tum thu te chu insut fai faiin a sawi a. Kingyan pawhin a hmangaih takin a hming kohna chang a hria chu lawm hlein pangpar tui pek ni a nih thu leh a lo kal lo bawk nen paih a tum laia hmelhriat loh a ina an lut a hmuh vang a nih thu chu a lo sawi ve mai a, Jinghai chap fei fei chu duhawm ti takin a lo melh thung a. Jinghai pawh la insut hlap hlap chung chuan Kingyan chu fawp zauhin a hlauh thu leh a bula awm turin a ngen ta chawt a, Kingyan pawh chuan a lo rem ti chiang hle. Jingi te pawhin an ruahmanna kal dik lo chu lo hriain a lungawi lo hle a, mahse a danga chet thawh leh erawh a la tum viau thung. Kingyan te zing tho pawh phone call dawng nghalin Awson team design project a an design chu entawn a puh an nih thu chu a rawn sawi ta mai a, Jinghai erawhin thil awmzia lo hre nghalin company lamah an kal dun ta nghal. Meeting room ah chuan thu thapin lehlamah Jingi te an awm a, lehlamah Jinghai leh Kingyan te an design te chu tilang dunin Jingi zawk lah chuan zak thei lo takin A copy sak hnuhnung ber khan ti tawh lo tura a hrilh thu sawiin tinge thu a zawm loh a zawt leh nghal a, Jinghai erawh a ngawi mai mai duh bik tawh lo. Kum riat chhung bum zawk a nih thu leh ex anga chaos tana thawk zawk a nih thu sawiin midang chuan an awih vak lo a, mahse pen drive rawn phawrhin a hnathawh tawh te chu a dah that vek thin thu sawiin chu chu evidence atana hmang turin a rawn theh lut a. Thuneitu lam pawh chuan lo laksakin an han en dawn a, mahse hmuh tur pakhat mah a awm lo thung. Jinghai chu a hrilh hai hle a. Mahse chutiang a habit chu Yu Jiao-in lo hriain Jingi tan a lo paihsak vek tih a hrethiam a, Jingi pawh a inrin tawk hmel leh ta khawp mai. Mahse, mahse a la awm tlat. Jinghai chuan chhungkaw rethei tak atanga chawr chhuak a nih angin a hma chuan lehkha puana a zia mai thin thu chu a sawi leh a. Chutiang chiahin electronic chu a awlsam zawk avanga hmang mai chauh a nih thu leh vawikhat a hlauh tawh chuan hmuh let ngaihna a awm loh zia a hriat avanga Paper-a a lo draw vek tho chu sawiin chu chu a phawrh leh a, Jenny chu a hlauthawng thar ta hle. Midang pawh chuan en nghalin X nen a danglamna awm loh zia hriain copy tu zawk chu Jenny ngei a ni tih an hrethiam a, sawi tur a hriat loh danah te chuan rinhlelh tur chuang awmin an hre ta lo. Chutia an buai lai chuan Yeo Zhao rawn lang hlawlhin Jinghai chu rawn hruai chhuah chu a tum ta mai a, chu inelna atang chuan a inhnuh dawh thu rawn sawi sakin Jinghai chuan mak tih hmel takin a lo melh a. Mahse Kingyan zawk rawn inrawlhin Jinghai a vawnna chu a rawn pawh then sak hmak a, Chaos tan ni lo, Zhao tan zawka represent tu a nih thu sawiin inrawlh theihna tur a awm loh thu chu a sawi ve ta hmak. Mahse Yeo Zhao chuan chutah tak chuan thu chu her remin. Jinghai thil tih chhan chu Jingi a thik vangah her kualin an inkara thil a awm loh zia te a sawi ta daih a. Jingi pawh chuan rawn tui hnihin hriatsual a neih thu leh Yuzhao chuan a hmangaih zia thu lo sawi ve bawkin Jinghai chuan sawi tur pawh chu a hre lo hial. Midang hmuh loh deuh chuan A pa damdawiin a awm mek kiangah a oxygen phawi tura mi pakhat ding reng thlalak chu a hmuh ru zauh zui a, Jinghai chu a rilru a buai ta hle. Chutah rilru na tak chung chuan Jinghai chuan copy tu zawk chu amah a nih thu a sawi chhuak leh ta ringawt a, Kingyan chu a hrilh hai hle. Jinghai chuan Jingi chuan thiam lohna a nei loh thu chu a sawi ta mai a, Kingyan chuan a darah vuan chawtin a thil sawi chu a hre chiang em tih zawtin a carrier thlengin a tawp vek dawn tih sawi mah se, Jinghai chuan a pa damlo chu mitthlain chu bak duhthlan tur a nei lo. Kingyan chuan hlo a neih chuan hrilh tura tiin a tanpui theih thu a sawi a. Jinghai chuan rilru na taka melhin a sawi chhuak lek lek tihah chuan Yeo Chao chuan a lo pawt hrang ta thuai a. Nawr lui lo tura hrilhin Jinghai pawhin a rilru siam felin inelna atanga a inhnuhdawh thu chu a sawi nghal a. Kingyan rilru na leh tlawm hmel chu melh pawh a melh ngam ta lo. Villa lama an let leh chuan Ye Zhao chuan a phatsan avang chuan kut a thlak zui a, a tana a thil tihsak tinreng te avanga phatsan thei a nih loh thu hrilhin Jinghai chuan a rulh vek tawh thu sawi ve mah se Ye Zhao erawhin a rulh sen rual a nih loh thu chu a sawi ve thung a. Chumi hun atang chuan Villa pawn lama chhuah pawh chu a phalsak tawh lo a, a phone pawh a phal lo chung chu a chhuhsak zui bawk. Jinghai chu rilru na takin a tap zawih zawih a. Kenyan hmel a mit thla a, a tan thil tam tak a tihsak leh amah thlenga a inthap ngamna te thlengin a inthiam lo em em a, mahse tih theih dang a nei si lo. Thil ri bur bur a hriat avang chuan a tho chhuak leh a, a in bul lawk a, Kenyan in lamah chuan niin a va kal hnai a. A pangpar duh em em a lakkhawm sak balcony a an khawi te chu a lo paih darh mek a, Jinghai chuan inthiam lo leh rilru na taka mittui luang zawih zawih chuan a kirsan leh ta bawk. Kingyan pawhin a assistant biahin ram pawn kalna tur flight ticket ngaihtuah turin a hrilh a, an ram a haw leh mai mai chu a tum rih ta hauh lo. Jinghai pawh in lamah chuan lungleng taka awmin Kingyana hmel mitthla chungin a lem te chu a ziak thin a. A tuk zingah chuan Kingyana in lamah chuan va kalin amah a lo awm tawh hauh lo. Pangpar a paih darh te chu chharin lungchhe takin a chahpui a. Chutih lai tak chuan Yeo Jiao a rawn lang hlawl. Jinghai awmdan a hmuh chuan Kingyan chu a hmangaih tih a hrethiam nghal a. Thinrim em emin a phatsan thu sawiin Jinghai erawhin a bialnu a ni tawh lo a, phatsanna a nih loh thu chu sawi ve mah se, Villa lamah chuan hnuk hawhin kut a thlak leh a, Jinghai erawhin Kingyan a duhna chu zep pawh a tum buai tawh lo, Yuzha kut thlakna pawh chu dawh tawpin a thik thu a hrilh a. Ani aia Kingyan chu a that zawk vanga thik a nih thu sawiin tu pawn an thlan zawk dan te Jingi ngei pawhin a thlan zawk zia a hrilh chuan a beng zui leh a. Mahse Jinghai chuan a awi lo a nih chuan amah ngei zawt tura tiin Ye Zhao aia Kingyan that zawk zia chu thu pa tum hauh lo. Ye Zhao chuan rilru nat hmel takin midang hmangaih lo turin a hrilh ve thung. Yuja chhuah hnu chuan Kingyan lem bawk chu ziak lehin chumi kar lakah mipa jewellery design Kingyan tan liau liau a ziah sak a, Haijagi par lem chu a hmang tel bawk. Chutah muhil chunga Kingyan lem a ziah te a lo kuah nuaih chu Yuja chuan rawn hmuhin thinrim takin Kingyan lem ho chu a pawt thler vek a, chumi kara mipa jewellery design danglam taka hmuh ho chu rang taka la khawmin A chhuahpui ta thuai thung a, Jinghai rawn harin Kingyan lem a ziah ho lo thler vek a hmuh chuan rilru na takin a chahpui leh ta bawk. Yeo Zhao pawhin Jingyi bawk chu Jinghai design ho chu lo pe lehin Jingyi chuan design ho danglam zia leh market ah pawh a to theih tur zia ngaihtuahin a hlim hle a, Yeo Zhao erawh Jinghai chunga a che danah chuan nuam a ti vak tawh lo. Jingi hlim hmel a hmuh erawh chuan a hrethiam lo hle thung a. Kingyan chu a duh tak tak lo a ni em tih zawtin a lo duh a nih chuan a â thei mai ang tih leh amah pawh thah a hreh loh thu te sawiin Jingi chuan thiam taka thlemin a hmin leh thei ta mai thung. An product thar design phochhuahna pawh reporter te nen an nei ta nghal a, chu design chu a danglam em avang chuan ngaihven a hlawh nghal hle a, amah chu ex a nih thu te mipui hriatah tlangzarh pah bawkin an product thar chu propose na a nih thu sawiin a chhanna a lo nghah reng thu TV kaltlang chuan thiam takin King Yan chu a hrilh pah a, Ye Zhao lo thlir ve rengtu erawh lungawi lo takin a kalsawn nghal thung. Kenyan pawh ram pawn lamah zin tura inbuatsaih mekin a assistant chuan Jengi te product thar chungchang chu rawn hrilhin Kenyan chuan a lo ngaihven vak lo a. Mahse pattern atan Haijagi a hmang tih a rawn sawi lan zeuh takah erawh rang taka ensak nghalin Chu design chu tu siam chhuah nge tih a hre chiang ta hle a, a ziahna paper ah ngei chuan Jinghai chuan amah chhan chhuak tu a hmangaih tak thu chu a lo ziak kalh mai bawk a, Kengyan in a hmuh chuan mak a tiin Jinghai in a lo hmangaih reng tih chu a hre chhuak ve ta bawk. Jingi pawh interview zawh chuan Yu Jiao chuan rilru nuam lo tak a lo hmu lehin a lawm vak lo a, inneihpuia sawm chungchangah pawh King Yan a tih chhanah ngaiin mahse Jingi chuan amah a nih loh chuan tunge ni chuang ang tiin a lo hmin leh der a. Mahse a rilruah tak erawh King Yan bak a lang thei meuh lo. Yeo Zhao leh Kiao chhungkua te chu King Yan tan chuan kalsan mai a hreh hauh lo. Chutih lai chuan Yeo Zhao phone chu rawn riin a company share King Yan-a'n a neih te chu tih rel a tum thu chu an rawn sawi ta mai a, hmanhmawh takin hmu turin a kal ta nghal. Bar pakhatah va hmuhin engtin nge a share te chu hrilh a tum theih tih zawtin Kels company a share 19 lai a nei avang chuan a tanpuina hnuaiah Yu Zhao chu shareholders lian ber niin president a nih theih phah a, chumi chan chu a duh lo khawp mai. Mahse chumi aiah King Yan chuan Jing Hai chu pe let tura hrilhin Yu Zhao chuan tihngaihna a hre lo hle a, Jinghai chan thei a ni si lo, a hmangaih loh thu hrilh mah se, Kingyan erawh chuan a hmangaih tih a chian tawh hle avang chuan midang kut a awm tir reng chu a tum lo hle thung. Yao chu villa ah letin hmanhmawh takin Jinghai chu a hmu a, Kingyanan a tanpui dawn avanga amah chu a duh let thu hrilhin a kut hmanga tuar tir ngei a tum thu sawiin a sawi thaih titih a, Jinghai chuan mak a ti hle. Mahse, Ye Zhao chuan remchangah hman tum tlatin Zhao Company thuruk hre chhuak tura pui turin a hrilh a, Jinghai erawh a rinna a tihchhiat sak vek tawh avanga thil theih a nih loh thu sawi mahse, amah chu thlem a, intawk tarh hial tura nawr luiin Jinghaiin a hnial chuan a thinrim em em a, a pui a nih phawt chuan a pa pawh a thlah zalen tur thu sawi mahse, Jinghai chuan chhanna a pe thei lo. Kut chu a thlak leh pek a. Chutih lai chuan Kingyan rawn lang thutin thinrim taka Yu Zhao chu rawn melhin chhuak turin a hrilh zui a, Yu Zhao pawhin a hnial ngam lo. Room pawnah chuan Kingyan assistant chuan lo nghakin pawn lamah chhuak rih lo tur leh lo nghak tura Kingyan-a'n a tih thu sawiin nin hmel tak chuan a thu ve leh hnawk a. Room chhung lamah pawh Jinghai kam sir pem lai te chu Kingyan chuan dim taka damdawi hnawih sakin a duat hle a. Jinghai erawhin Kingyan a hnaih pauh leh Yu Zhao chuan thil a awlsam zawk thei tih hriain Kingyan laka changa inlak hran chu a tum hle thung. Kingyan chuan kut a thlak chuan engvanga dawh mai mai nge tih zawtin a tih anga ti let tur chuan a beisei hle a. Mahse Jinghai chuan a hmangaih vang a nih thu lo sawiin Kingyan chuan a thil ken lai chu a thlauh zui a, mak ti takin en mahse chhan a nei leh ngei ringin Jinghai hnenah chuan amah zawk a hmangaih thu inring tawk takin a hrilh ta hmiah a, khumah chuan bawhthuin a hmangaih chuan ngun takin lo ngaithla rawh se, mipa dangin a hmangaihna thawm hi tiin a fawp zui leh ta hmiah. An thawm chu a zawi lo bawk nen pawn lam atang pawh chuan a hriat theih hle a, Yeoja pawh chuan lungawi lo takin a chhuahsan lui ta hmak. Kingyan chuan a lem a ziahna paper chu hmuhin Jinghai chuan a rawn chhuh vat a, mahse a hmu vek tawh. Jinghai rilru pawh a hre chiang a, midang kianga dah mai mai tum tawh loin a duh lo chung chu a in lamah chuan a pu phei ta daih. A thawmhnaw thlak tura hrilhin in hnuai lamah a nghah tur thu a hrilh zet hnuah a chhuahsan zui. Jinghai a thawmhnaw thlak hnua a rawn chhuk chuan mit tla lek loin Kingyan chuan a lo melh a, a nu pawh awm vein Jinghai chu a lo chiau au leh vat a. Mahse a taksa a kut thlakna hnu hma a hmuh erawh chuan thinrim takin a pheikhawk chuan a fapa chu a vawm zui pawp. A monu duat chu chhan a pe na khawp mai a. Bazar tura chhuahpuiin mall lian tak takah chuan Jinghai tan chuan bag man to tak tak te chu a leisak ta pawp pawp mai a. Jinghai chuan a tam a tiin a hnial hlei thei bawk si lo. Chanpui ngai melh tak hian Kingyan chu va melhin a ni lah chuan sana a limited edition ho pawh chu lo pek sak turin a lo ti ve hmiah a. Jinghai chuan duh lo viau mah se an nufa chu a hnial hneh der si lo. Kingyan nu chuan a monu nena bracelet in ang nei a duh thu sawiin An design neih thar ber rawn thleng tur te chu an kawh hmuh a, Jinghai chu thlan tirin a jewellery lamah a mit a sang bawk nen a thlang thiam ngang mai a, dawr nghaktu te pawh chuan lo fak hle in a nu pawh chuan chhuang takin designer lar tak a nih thu chu a lo sawi ve bawk. Jinghai beng bulah chuan zawi te hian an pawisa hman zawng zawng chu a fapa ta a nih thu sawiin ren miah lo turin a hrilh a. A tih thinrim avanga thlem tura a rawn ngen thu te chu hrilhin ngaidam turin a ngensak ve bawk a. Jinghai chu a lo nui tawi hle nangin Kingyanan chutiang khawp a nasa a a ngaihtuah ve chu a lawm hle. In lama an let hnu chuan Jinghai chungchang a chhui tir chu a assistant chuan file nen rawn pein engmah dik lo awmin a lan loh thu a sawi a. Mahse Kingyan erawh chuan Jinghai awm dan leh Yujawan a ngam danah chuan eng emaw tak thunun theihna a neih ngei ringin chu tak chu hriat chhuah vat a ngai a ti a. A assistant chuan a chak lohna chu a pa chauh chu a ni thei ang tiin a lo hrilh a, Shao hnuaia enkawl mek a nih thu te mahse Kingyan chuan a ring ngam chiah lo. Jinghai hmu tura a kal tum chuan a phone be lai a hre fuh palh ta hlauh a, Yuzhao niin Hriau sumdawnna lehkha pawimawh thenkhat chu ni thum chhunga a pe lo a nih chuan a pa chu a thah tur thu chu a rawn hrilh a, Jinghai tan chuan tlanchhiat ngaihna a awm si lo. Kingyan pawh chuan pawh duh lawk loin a kalsawn ta nghal daih a, Kingyan in atanga a chhuah hun chu chang rengin a chhuah veleh a office ah lutin a lehkha pawimawh thenkhat chu inthiam lo tak chung chuan thla la in Yozhao chu a thawn ta nghal a. A hriat loh erawh Kingyan ten camera hmangin an lo en reng tih chu rei vak lo hnuah Jinghai chu a chhuak leh mai a. Mahse chumi hnu chuan inchhung cctv zawng zawng chu enkualin hmuh tur a awm ta hauh lo. Rang takin a assistant chu thil awmzia a zawt nghal a, inchhung hmun tina cctv an dah thu leh a awm lohna awm chhun chu a room chauh a nih thu sawiin Rang takin villa lamah motor chu a inher tir leh ta nghal. A room a va thlen chuan a kamis hahin Jinghai chu a khumah chuan a lo mu a. Kingyan chuan nuihza aw lek lek hian a hmangaih loh thu sawi siin a thawmhnaw hahin a khumah a rim te a lo hnim leh si a tiin Jinghai chu a rawn phu zawk a, rang taka tho chhuak nghalin mahse insawifiah ngaihna a hre lo. Kingyan chuan a kawngah kuahin a duh ang tawka hnim tura tiin khumah chuan a tlukpui leh ta nghal. Yu Zhao pawh a thil dawn avang chuan a hlim hle a, Yu He company chu Xiao Kingyan chuan a ngaihven hle tih langin tun hnaia jewellery exhibition lamah pawh Chhangduang leh hlawk ber an ni tih te hriain chutiang khawpa a ngaihven pawh chu thil awm lo niin a hre lo. A bul lawka awm Jengi pawh Kengiana'n a rawn biak pawh loh avang chuan a rilru lo buai ve em emin a awm a. A tuk lamah chuan Yu Shao chuan Kengian chu rawn hmuhin intithei tak hian Yu hi lama sum tam tak a sen tak thu te rawn sawiin Kengian chuan chutiang chu thil theih a ni lo tiin a lo sawi ve a. Mahse Yozhao erawhin a neih ro sum te chu ren hauh loin huai takin a lo invest teuh mai a, Kingyan duh ber a ni a, a hriat avang chuan a ni. Chu mai bakah Jinghai chuan a duh loh thu hrilhin tun thleng pawha amah a la zah thu sawiin a thusawi a la zawm reng tih te chu a hrilh leh a, Kingyan chuan lawmthu hrilhin a kalsan ta hmak thung. Yezhao pawh hnehtu a nih thu sawiin a lawm hle. Jingha in lamah Haijaki tui a lo pek mek lai chuan a hnung atanga nghet taka kuahin a thil tih a hriat thu chu a hrilh ta mai a. Jinghai chuan insawifiah ngaihna hre lo mah se, Kingyan bawk chuan Yu Zhao a tanpui a nih chuan a hnenah pe kir lehin an inkar tibuaitu Jingi chu a lakkian sak tur thu a lo ngaihtuah thin chu sawiin mahse tunah chuan amah a thlang zawk a ni tiin a fawp zui vawng vawng a. Jingha erawhin inthiam lo lutukin ngaihdam a lo dil ve thung. Kingyan chuan a dem miah loh thu sawiin a hmangaih thu chu a sawi chhuak ve ta hial a. Jinghai pawh chuan a duh tak a hre tawh bawk nen thlamuang sawta inngaiin tanpui tur leh chhanhim tura ngenin a pa chungchang chu a hrilh ta nghal a. Yuzhou Investment tihna company Yu hi chu thubuai siam sak a ni ta thut mai a, an sum zawng zawng pawh che thei loin an dah vek thu an hriat chuan a thinrim em em a. Jingyi pawh chuan tih ngaihna dang awm lo tih sawiin pawisa chu a chan dawn tih sawiin Yuzhou chu sum hmuh leh dan ngaihtuah turin a chhuak ta nghal. Damdawi in lamah kalin Jinghai pa enkawlna sum vel chu a ruka neih theih dan a ngaihtuah a, Xiao atanga rawn kal ve a nih angin a man chu double tir tura doctor chu min tumin tumahin an hriat chhuah loh tur thu sawi mah se kawngka rawn inhawngin King Yan chu a rawn lut ta hlawl a, Yu Zhao chu a hlauthawng hle a. Mahse a patea chuan hriat hmaih pakhat mah a nei tawh hauh lo. Kum riat chhung meuh a bum tawhna te chu muangchanga hre chhuakin a thil tih dan chu a haw hle a. Yoja pawh lo in la pawr thar ve lehin Kingyan chuan a hnek phah nghe nghe. Tunge dik zawk an hre chhuak ang tiin phone call a siam zui a. Meeting room a hmu tura hrilhin Yoja chuan tunge a hmuh dawn rawn zawt ve mahse a chhang duh tawh lo. Meeting room ah chuan Kingyan chuan lo nghakin rei vak lo ah Jengi pawh a lo lang ve hlawl a, nei tura a intiamna kha la hre rengin a hmanhmawh lo hle niin a hre bawk. A tan Awson theme design a hlen chhuah mai bakah mipa jewellery thlengin a siamsak tih sawiin Kingyan chuan Engtin nge Yu Zhao chu ni ve ta ang tih a lo zawt a, Jingyi chuan a ni te chu lak tlak loh mai a nih thu leh amah hnaihna hmanrua ber a nih thu chu a lo sawi ve ta mai a. Yu Zhao kalsan a King Yan neih chu a inhuam hle. Chutah King Yan chu rawn ding chhuakin file pakhat a rawn theh thla a, Drawing te nen chuan a in an thu sawiin artist hnen atang ngeia a nei a nih mai bakah amah chu chung lemziak te ziaktu ni loin Copy mai tu a nih thu chu a sawi khum ve ta hmiah hmiah a, Jingi chu a thinrim hle. Kingyan chuan mipa hrang hrang a kawp kualna thlalak chu a rawn theh thla ta deuh deuh a. Jinghai jewellery design a copy tih a pawm a nih chuan chung thlalak te chu a tlangzarh loh tur thu chuan a vo ve ta hmiah. Jengi chuan mak a tiin a insum thei meuh lo. Engkim, Yu Zhao mi mawl tak mai, a hman tangkai dan te chu sawi piap piap in a thil tih chhan pawh eng dang ni loin King Yan leh Jing Hai te chu inhnaih lo tura a duh mai bakah a design mawi tak tak a neih theih nan a ni a. Mahni hmasial taka Yu Zhao mai bakah a pa thlenga a nu dam laia kawp a nih thu te chu a lo hre fai vek a. Chu mai a la ni lo, Jinghai pa enkawltu anga Yu Zhao a insawi theih nan leh Jinghai an thunun theih nana Yu Zhao a duh dan dan a tikualtu a nih a pha ta lo a. Chutih lai chuan Yu Zhao room bang lehlama awm mek chu a rawn chhuak a, Jingi chu rilru nat hmel taka rawn melhin Mahse a thil sawi te chu pawm har a ti a, ni lo se a la ti fan. Jingi erawh mahni hmasial thiam tak a ni bawk a, insawifiah chu a tum ta hauh lo. Chutia an buai lai chuan Jinghai rawn lang ve hlawl bawkin a mitmeng atang chuan a thinrim hle tih a hriat a. Yezhao hmaah chuan dingin kum riat chhung amah bumtu Kels tana theihtawp a chhuah tirna te thian bakah Hnathawh thlenga nei thei lo tura villa a a dah dan zawng zawng sawiin chung a tih chhan pawh a pa chhanhima enkawltu a nih vang chauh a ni a, mahse a nihna takah chuan sum te chu hriau atang vek a ni tih hre chhuakin Kiau Yau Jiao hmaiah chuan a beng ta sawk mai. Kiau Yau Jiao chuan a bialnu a nih vanga chutiang chu ti ve reng tur a nih thu sawi mahse Jinghai chuan hmangaih tuma a beih ve nasat zia sawiin. Mahse, amah hnaihtir thei lotu chu an awm tlat thin tih a sawi a, khang kum chhunga amah lo tanpui rengtu chu Xiao Qingyan zawk a nih thu leh ani chu a tana mi hlu tak a nih thu sawiin an hmaah chuan a fawp ta hmiah. Zhao Yao Zhao chu a thinrim hle a, I bialpa ka nih hi rawn ti ve mahse an ngai pawimawh tawh hauh lo. Chutih lai chuan reporter te rawn lut hukin thil awm dan chu Song Jingi chu an rawn zawt a. Jingi chu a phawkin mak ti takin a meng kual a, Kingian assistant chuan an inbiakna zawng zawng chu live a internet a pek chhuah vek a nih thu sawiin Jingi chu a hawi kual ruai a, camera ho chu a lo awm vek chu niin mang takin a tlan chhuak ta ngawt a. Rang takin Zhao Yao Zhao pawh chuan a awm zui ve nghal. Qingyan leh Jinghai te chu reporter te chuan an kawm ve ta thung a, Jinghai chu designer dik tak a nih thu Qingyan chuan sawiin Mel Jewellery an tih chhuah tak pawh kha ama design ngei a nih thu leh amah chu a propose na a nih thu sawi tlang hmiahin Jinghai chu a lo lai hle a, mahse Qingyan chu zam duh hauh loin an inneih vat tur thu hlim takin a sawi chhuak ta hmiah. Kingyan leh Jinghai te chuan a pa damdawi in a awm mek chu va tlawhin enkawlna tha leh zual an pe a, doctor pawhin a that leh thuai a beisei thu te chu a lo hrilh a, an hlim ve hle. Kingyan chuan Jinghai pa awmna cabin a an awm lai chuan zungbun rawn lek chhuakin Jinghai chu inneihpuiah a sawm ta mai a, kum riat liam ta khan a hnaih ngam loh avangin Kiao Zhao leh Jingyi te thanga a awh phah avang chuan ngaihdam te dil bawkin tun atang chuan tha taka a enkawl tur thu leh a kalsan tawh ngai loh tur thu a hrilh bawk. Jinghai pawh chuan mittui tling piau a lo kuahin a lawm ve hle a, mahse thu dik hre chhuak tura amah a tihhrehawm dan te sawi chhuak lehin Kingyan chuan eng hremna pawh a pawm vek tur thu chu a lo sawi ve bawk. Alex-in engmah a publish tawh ngai loh thu te chu sawi chhuakin Kingyan chuan kum riat liam ta a Zhao Ya Zhao-a'n an pahniha an inkawp thu a hrilh thu leh bansan tura a tih thu te, chumi hnua ram pawna kala a tuina te a hlauh tak thu sawiin Jinghai chuan hrehawm a lo ti ve hle a. Mahse zungbun chu Kingyan chuan amah ngeiin a siam a nih thu sawiin a bun tir chu ngaihtuah pawh a la ngaihtuah chin lo a nih vang chuan mumang ang mai niin a hria a, an hlimna chuan a chim chin a sang hle. Mahse kawngka chu rawn inhawng thutin Kiao Yan Zhao chu chemte kengin a rawn lut a, Jinghai chu rawn beiin a nghawngah chemte chuan a tin ta ran. A thinrimna chuan khua a hmu lo tih hriat takin Engkim thlen chhan chu anmahni chu a la puh hram a, Kengyan chuan hlauthawng takin Jinghai chu tina lo turin a lo ngen ve bawk. Engkim tih a inhuam thu a sawi chuan tukverh atanga zuang thla turin a ti ta mauh mai. Kengyan chuan Jinghai a tihnat mai hlauhin a pawm a, mahse Jinghai erawh chuan a rem ti thei lo. Eng pawh thleng se a him emaw him lo emaw a hmangaih reng tur thu chu a lo sawi ve thung a. Chutia an buai lai chuan Jinghai pa rawn harhin a rukin hun remchang a lo zawng ve bawk. Jinghai chuan Kingyan nunna in a tuar ai chuan tiin ama nghawng chu a vih tir ta mai a. Mahse, Zhao Yanzhao chuan rang taka pawt letin chumi pah chuan Jinghai chu a tal chhuak thei ta hlauh. Kingyan leh Jinghai pa te chuan lo chelh bet zuiin Kingyan insum zo lo chuan kut a thlak ta hrep a, a khawih nasat lutuk hlauhin chap chungin Jinghai chuan a rawn dang ta hram. Jinghai thla bar tak chu kuahin a hnem zui nghal a. An buaina chu hun rei tak hnuah a kiam thei ta hram a, inneih ni tur hun nghakin hlim takin an awm dun thei ta bawk. A tawp ta.